ini jauh lebih buruk daripada yang kami bayangkan. Yang ada bersama kalian selama ini bukan Andini, tapi anak iblis yang menyamar dalam wujud Andini. Bagia. Naute lem siam na company pakhata chuan Naute lem Sabrina anti chu siam chuakin meiche naupang hovin an lom hle a vania hi anu le paten an boral santo awangin apate te nu pa in an enkola apate aiden le anupui maira te chuan apian cham thil pek an lo hlan ipad le thom no te present in vinia chu alom mel te chiam lo ipad chu la in haruma alut ngal aiden te nu pa hi Naute lem Sabrina siamna company nei tu te ni in aiden chuan maira chu an Naute lem siam chu thar Sabrina chu a entira tuna an siam chu chu a thon ni na ani thule a that big thu te a ril an fanu boral ta keila chuan Sabrina an siam chu masak chu angai na hle thina aiden chuan an fanu keila shet jengnan Sabrina chu a siam chuak ti hrilen adang lam big baka midangin Sabrina ang hi an la siam chuak lo ani atuka vinia te skula chuan a thian te nen Charlie games an lo khela an thian pakhat chuan a khel dan te hril fi in an chung te boral to po an be poble theiti alo soya an thian pakhat di tho chuan api Thlarau chu local turokovin pencil chuan yes ti alo koka an thian dang te chuan di tho thil ti chu ngai sak lem lovin an kalsana mase vinia ngai ven zong tak alo ni di tho chuan Thlarau an ko chu chu thlamong taka anom na lama an kirle thenan an tong trai ngai thu te shilin vinia chuan api Thlarau chu a local tak kemti azot di tho chuan api Thlarau chu a local ngai thu le phone application pakhat manga Thlarau chu an om lo te a hriat thei thu a ril zanlama vinia chuan Thlarau mu theina application chu a download veta a Charlie games chu khel chhun zomin anu Thlarau chu abula local turin a kota a pencil da chuan yes ti lokokin vinia chu hlau thon na in alo mantran anu Thlarau chu abula a om ngei ni a hria in angai thu le angai ve empty te azot le pencil chuan yes ti bok chu lokok le in vinia chuan anu Thlarau chuan a mu theyem ti le ani po in a mu ve theyeng empty azot pencil chuan yes ti lokok le in ipad ta Thlarau mu theina application chu a on ngal aruma tang chuan chokin anu Thlarau chu azong chun zom application chuan thil che mu fu in vinia chu akalta zela laule phuru tak chungin a phone a thil che a hmuna lam chu pan zelin ama mai chuan meche ruang am a hmuta abula va thlen chuan a thil mu chu en chiangin maira aloni an pan hi chuan an phu chiang kher mai maira chuan engwanga chulai hmuna local nge ani zotin vinia chuan a chang lem lo maira chuan a ipad chu en sakin vinia chuan a thil ti chu a hril fiata application mang chuan Thlarau a mu thei thu hrilin maira chuan tu Thlarau nge azon ti azot vinia chuan anu Thlarau a mu du thu hrilin maira chuan ani point a fanu a chan to thu hrilin antana anti thei om chun chu tongtrai chawani thu a hril aruma a hruai kir nu in maira chuan Naute lem Sabrina chu alo kenglut chu Naute lem chu a fanu keila point angai nat thu hrilin a ming chu Sabrina ani thu a hril keila in Sabrina a ko chuan a hlauna zong a bo thin thu hrilin Sabrina chu thian thatak ani ti a hril bok maira chuan Sabrina chu a pate ai dena siam ani thu le a thiana tan a pom theyem ti azot hlauna anei chang le mi tu emo angai changin Sabrina chuan a thlamon thei nge yarin thu a hril vinia chuan Sabrina chu mutpuin a muthil nu chuan Sabrina mit chu a chetarul rul mai atuka aiden chuan maira nena an Naute lem siam chu Sabrina chu kar khat chung lekin an be sei ayatam an thal thu a hril vinia po Sabrina nen ruma tang chuan lo chukin maira chu Sabrina pe in skula kal chunga thataka lo enkol turin ati vinia hian Sabrina hi angai na to hle ani ankal nuin maira chuan na thok chun zomin vinia i music box lo in play chu a hreta thut mai va en fi in ava off ngal mase vinia room a chu san rol chuan lo in play le in
Vinia room ahan hong chu apu chiang kher mai Sabrina chu Vinia room a chuan lo omin a thut na chu anor kianga music chu off le in ahan hoile chu Sabrina chu alam hoin alo thuti a mule Maira chuan makati in a om anuam thei do lo room atang chuan chuakin an om pui nur nena chuan Naute lem Sabrina chu ala sonem ti azot nur chuan angai na hrelo takin alo thlir vungvunga tlailama dito chuan Vinia chu message lo thonin Thlarau chu a mu to empty alo zot Vinia chuan alam mu lo thu a lo changin dito chuan tinon le turin alo ti Vinia chuan Thlarau chu zongchun zom le in application chuan thil mu a nei le ta Vinia chuan hlaudeu chung chuan pan hnai zelin milim thomno an hak tir mai alo ni mase anung lam thomno da na kongka chu loin hongin ramhuai chuan alo pot lut ngal arakri chu she in aiden chu atlan ngal wat thomno da na kongka chu wa hongin thla phang takalo om Vinia chu awa mu Vinia chuan mi tu emo in thomno da na an po lu thu lo shilin aiden chuan alorin saklem lo iPad chu khoi tlem to turati in alak saka aiden te muthil nu in Vinia chuan iPad chu wala le in Thlarau chu mu ngei tumin azong le in noilama ti chuan chuk zelin application chuan anung lama Thlarau om chu amuta Vinia chuan wapan hnain meche pakhat awamu anu Thlarau nge ani ringin angai thin zia chu a hril ngal mol mol Thlarau chuan Vinia chu muto turati in Vinia room lam chu an pana Thlarau chuan Vinia chu mutirin akal san ngai to lo tur thu a hril atuka Maira chu Vinia room a valutin Vinia chuan Sabrina alo cheya Maira kal nu chuan Thlarau chu loin lan le in Vinia sam chu alo khui sakani Maira le aiden ten tuk chuan an ei lai chuan in chunga Vinia thom chu hre in tuk chuan ei turin an ko mase meche orap omzet mai nuiri hre chun zomin Maira chu fia turin a chho ngal stepa chuan Sabrina chu lo omin Vinia chu azong chun zom zela in chunga lekha poimo loin chop chu mu in a en vel lai chuan a hnung lama Vinia ni om tak akal phei zuaya Sabrina po abul maya chuan lo om le in alo en renga chung le khazinga chuan aiden pa in company chu afa pa te pani aiden le arka te nena ahlan na alo oma achir mol mol lai chuan anung lama thom she in a hoile jok chung chuan abula Sabrina po chu alo bo vele ani Maira chuan thoma hriat na lam chu va en fi in Vinia alo ni Maira chuan chulai muna chuan enge ati zotin Vinia chuan anu nen anin fiam ti alo hril Maira chuan anu chu aboral to thu hril non le in Vinia chuan Charlie games a khel nu a anu nen anom tun to thu in alo chang Maira chuan Vinia chung chang chu aiden po hrilin aiden chuan na an tho na lama Vinia chu an ngai sakman lo thu le aril ruti thoven nan an jin pui angai thu alo soya Vinia chu jin chu puin tuipui kama te an shuaya Maira chuan lim taka aom theinan thei top chu in reilo te Vinia chu a muzo ta haulo mai mase api amaya Vinia in mi tu emo abemol mol chu wa mu in awa pan nai ngal Maira chuan tunge abiak mol mol ti wa zotin Vinia chuan anu abiak thu le anung maya adin thu alo hril Maira chuan Vinia chu chulai muna chuan lo omreng turati in aiden beturin akala mase le tang chuan kut rap omzet mai lo chuakin Maira chu thil khora apot lut Maira chu le tam taka chil ngalin aiden chuan atha phang auri chu alo hria aiden chuan wa tan pui vatin apot chuak theita hramani Maira chuan aiden hena mi tu em in chulaya chuan apot lut ti hrilin an pi mai tang chuan Vinia pon alo thlir renga zana chuan an thlenna room kongka chu mi tu em in lo kikin Maira chuan awa en fia pona chuan tuma a mulawani room danga piano medri shele in an thlenna hotel restaurant awa thlenga meche pakhatin piano lo metin Maira chuan Vinia nu andini Thlarau ngai ni a hria in apan hnai zela andini chuan a piano me lai chu ti topin Maira lam chu alo hoya alu khuna chu tla in alu hnung lama chuan ramhuai mel rap omzet mai alo om reng mai
an dini chuan lo pan hnai thutin maira hlau lutuk chu atlan chenghal room pakhat thim zet maya tlan lutin laita on rol chuan ramhuai bok chu ama chuan aloin lan le ramhuai chuan lo be ngalin arakri chu aiden pon alo shia aiden chuan maira chu wangmu in a hlau lutuk chu ama in alo tal vak vakani aiden chuan in bengdai turati in athil tonte azot maira chuan andini Thlarau amu thushilin piano room chuan a hruai ve a mase tuma anlo om to lowani CCTV footage atang chuan va enfiele in an lampana andini local chu an muleta thok le khata andini Thlarau chuan boruaka the kangin na takin chuata antla a ramhui rakri rap omzet mai rechun zomin an lampana andini lovak phei chu an mule chuta tang chuan tlan chuak watin an thlenna ruma anin kalnana aiden chuan vinia chu pomin pon lama tangin kongka chu an lo soi vak vak bok an thla phangin an hlau kher mai maira chuan a thi chu kongka a wabatin thompo a top zui aiden chuan engthil nge awati zotin maira chuan miss lara si thipek awabati ashil nirei lo te nuwa maira le aiden te chu miss laras mutura wakalin laras pasal reiner po alo oma maira chuan vinia chungchang tele anthil tonte chu shilngal mol molin Thlarau chu anni po in an mu thu a shil bok atira chuan anni po in an rin saklo thu le Thlarau chuan nasataka ati boitak thu te a shil le chu Thlarau chu vinia nu andini nen ain ang hle a mase atu khumlama chuan ramhuai mel rap omzet mai a omti a shil bok laras chuan vinia thilti chu thil lo om tak ani thule Thlarau sual lo om tak a ko chuak ninge ya angai thu alo shil atuka laras le apasal reinar te chu aiden te ina wakalin vinia chu an wahmu a laras chuan vinia nena apate aiden ten ani chu Charlie games khelpui tura an som thu a shil reinar chuan aiden te nu panena chuan chu Thlarau chu vinia nu Thlarau ani tak takem ti an hriat angai ti alo shil vele vania chuan phurjet main laras chu aruma kailutin anu nena an thalak dun te chu a entira laras chuan vinia nena anu chu zona pathum zo saktura ngenin vinia poin alo remti reinar chuan aiden nena vinia nu Thlarau ni lo Thlarau dang an omani chuan zona chhanna chu adik lo tur thu ashil vinia chuan anu Thlarau chu kovin pencil po alo cheleta anu Thlarau nena Snow White chu a fairy tale princess ani empty azot pencil chuan Naute kokin vinia chuan a fairy tale princess chu Cinderella ani thu alo soya vinia chuan anu chu zona zot le in amut ma in azai sak thinem ti azot pencil chuan yes ti kokin vinia chuan adik ngai thu alo soile atop na atan vinia chuan anu chu zona zot le in anu Thlarau chuan diktakin alo chang le ani laras chuan vinia chu aruma vain fiam turati in anu Thlarau nen in biak an ngai thu ashil vinia chu anom puinu nur chuan aruma hruain anautelem Sabrina chu an kalson loklan chuan an chevel te chu alo thlir renga laras chuan Thlarau chu vinia nu andini nge ni a hriat thu soin Thlarau khovela thon kir watangai thu alo soya Charlie games mang chuan biak po tumin hadam taka kir turin ati mase Charlie games an khelna bot chu lokang thutin an phu chiang kher mai anin light chu lo phe zok zokin reilo te a athim tamveka Reinard le laras te chuan in thoina nei chun zomin aiden te nu pa nena chuan andini Thlarau chu Thlarau khovela an nor lut luidon ti an shil chuti lai chuan vini omdan chu lo dang lamin nur chuan ti har tumin alo boipui mase vinia chuan bakche avitin a mel chu rap omzet main alo in thak dang lama laras po anunga lovit vele in midang ho chuan an lo chelbet Reinard le laras te chuan ramhuai chu no chuatuma boipuin vinia chu boruaka akang ta vu mai laras chuan vinia taksa in atorma ramhuai chu an no chu watangai thu alo soya reilo te a vinia chu pangai taka lo omin in chung boruak po alo in thak dang lam ngal
Vinia pa ngai taka alo om taka wang chuan andini Thlarau chu an thon let theini in an ngaya mase andini chu rap omzet maya loin lan chun zomin Rainer chuan arang lama in chu chuasan watangai thu alo soya Vinia chuan Aiden hena anautelem Sabrina lak sak turangenin Aiden le Rainer te chu Vinia ruma an lut le ruma chuan anom pui nur ni khoshelowa lo mu chu mu in an boi pui ngal nur le Sabrina te chu ina tanga choi chuakin Rainer chuan kongka chuan in thoi nam hanga ti thiang lim thi chu ambata chuti rual chuan ramhuai po chu a che chhun zom talawani damdo ina kal ngalin Rainer chuan anmani ti boi tu chu andini Thlarau ani lo thu alo soya ramhuai ma chon le tur chuan in bot sayin Laras chu asuang tu na manga ramhuai be turin ain bot sai ngal Laras le Rainer te chu kum khat kalta a andini ina chuan awakir le in andini po rap omzit main aloin lan bok Laras chuan andini thunun tu ramhuai hena chuan andini taksa chu chuasan turati in tunge ani azot ramhuai chu apian je dikta ka loin lanin Laras chuan a hlau khermai ramhuai chu lo nai zelin ramhuai la om tak bagia ani ti an reta bagia chu Thlarau khovela ramhuai fa te zinga pakhat ni in an ne thei an be seilo khermai Laras chuan thi in thoina manga hlan thiang lim chu lo la chuakin chu thi chu api le pu huna tanga an thutiam ani thule inti boilo tura anin tiam na ani thu ashil chu abo chiani chuan thina ani ti rilin Vinei pa arka po ruma chuan alo lut venghal andini chu wapan nain ramhuai chuan alo ti hlum ta ni ramhuai chuan Laras le Rainer te po lo be ngalin andini chu an man bet theita thi chu or tirin tong taina an nei mol bok Rainer chuan holy water te a thein ramhuai chu boruaka akang le ta vu mai Relo te andini lu chu bungin chuata chuan atlanghal thil engemaw na taka puakin andini taksa chu atham ralta chungthil chu Maira le Aiden te pon lo muvekin an hlau khermai Laras chuan ramhuain mishing te ni ayare alu chil chuan an Thlarau po ati hlum sak theiti ashil Rainer chuan Aiden taksa chu ramhuai bagia hian engtin nge athunun trandan a hriat theilo thule bagia hian a Thlarau po anei sakto ni in angaya ni Rainer chuan Aiden te nu panhena anina chuan kir to lo turati in Thlarau chu chuak theilowa an kalnan thu ashil an boina chu Laras nen an chinfel saktur thu shilin an pani chuan Aiden te in lampanin an kalngal ramhuai chakle thil ti thei tak ma chon tura in bot sai ngal molin an man ruate chu an la khombok Rainer chuan Laras nena ramhuai chu not bo mai lowa kumkhu a loin lan thei to lo tura an ti to pangai thu ashil an man raman dan turte chu shilngal molin Aiden te chung ko po a unau pa arka ina an lo cheng lai loka Laras le Rainer te chu Aiden te ina wakalin alo re thup mai Laras chuan bagia chu akal bo ni a angai thu soin Rainer chuan chuin chu ramhuain a thlan to awangin alo kir le ngai tur thu ashil ramhuai chu chuak theilowa an kal hnan chung po a chuak thei chu makan ti thu soin thil pakhat hriat chu an nei ta ramhuai chu nautelem Sabrina a khan alut ni in an ngaya ni chuti lai chuan Aiden chuan Maira le Vinia te chu an nautelem siamna factory a alo hruaya chumini chuan nanthak ho zong po cholin factory chunga chuan phone signal aom lo thu te a hril bok room sang te chu fangkwal zelin Vinia chu a phur khermai Aiden chuan nautelem an thui dan te chu entir tumin Vinia chuan interlock tura bathroom a kalma saka du thu alo soya Maira le Vinia te bathroom a an kalhlan chuan Sabrina mit chu alo cheleta Laras chuan Maira chu call tumin factory signal om lo wang chuan a call tlang thei ta mai lo Maira chuan Vinia chu toilet pona ngakin thom dang lam tak a hre chun zom ama chuan ramhuai chu loin lanin Maira chuan chet po che chang ngam loin a thlir renga Vinia po bathroom atanga lo chuakin kongka a in kalvek thu alo shil ramhuai chu an lampana local nain Maira le Vinia te chuan an hlau le a Aiden omna room lama chuan tlan watin chu mun chu an chu san nga langai ti an shil
an chu ma in ramhoi chuan maira chu lo manin in chung lama a the lut maira chuan chulai hun chu san tuma thei top chu in ramhoi chuan alo nang ching le ta Laras le Reynard Depo factory chu an lo thleng ve chi a video chuan Laras ne na maira chu factory chunga atang ti alo shilwat Laras le Reynard te chu lut veng halin aiden chuan maira ta na kongka chu honalo tum meka in chung lama ramhoi chuan maira taksa chu alo thunun ve mek bok Reynard le aiden te chuan kongka chu ti che in an lut theita ma se ramhoi na thunun maira chuan alo be ngal Laras chu lo be yin aiden le Reynard te chuan an lo chelbet maira chuan Reynard po vitin aiden chu natakin a the leng bok Reynard chu vapan nai le in a oma chemte avi chu aphoya Laras po tha tuma pan nai ngalin Laras chu atlan chi a maira chuan chemte a vomin Laras chu chuata atlungal anunga chemte bur chu phoin amalama te chuan avi chunzom Laras chuan a thi chu lo phorin a tongtrai mol bok ramhoi chuan thi chu hlawin ati siat sakta vek mai Laras chuan thei top chu a lo be letin atlan chuk thei shrama ankara chuan lutin karti nun a han tum chu chabi alo om haulo mai maira chuan lo nang ching le in tha tumin alo be le wa nei thak takin Laras chu atlan chuk le thei shrama ni chuti lai chuan aiden chuan Reynard chu lo tran puin Laras tran pui turin an chuak vengal maira chuan Laras chu an in thlenga zuin anang ching le ta Reynard le aiden te po lo thleng chun zomin maira chu an chelbet achem te ken po laksakin in hnoi chuata chuan an mutira Laras po man mo taka lo chukin tongtai na anei ngal mol ramhoi chuan maira taksa mang chuan andini taksa chu thunun tura mi tu emain anti thule chumi tur chuan intiam kamna po an nei ti alo sei chuak Laras chuan maira lu chu khoi sakin thilmu anei le ta aiden hun kal to chu mu in aiden chu apa nen an lo oma apa chuan aiden a Naute lem design chu lo nol sakin aiden chu a thinrem kher mai apa chuan aiden le a u arka te chu an ro chan tur semin arka chu za somruk chang turin ati a aiden chu an company atangin lokna za somli chau a pethung aiden thinrim chuan puithiam pakhat wa mu in a u nau pa that turin angen puithiam chuan a u nau pa arka ti hlum tu tur ramhoi chu atan po a hlau om thei tu shilin aiden chuan athil ti lai chu kaltlang pui mai turin ati arka chu ramhoin athunun theilo wangin arka nu pui andini taksa chu an mangta a maira thunun tu ramhoi chu lo tong chuakin tir ani chan ber chu arka ti hlumani thule aiden hena chuan aparo zong chu akhom vek thei to tur thu alo soile Laras chu tongtai chun zom molin ramhoi chuan Laras le Reynard te taksa po thunun atuma mase athunun thei mai lo wang chuan aiden taksa chu thunun atum le aiden chu ni khoshelowa tlu chun zomin Reynard chuan awa boy puiwat mase ramhoi chuan ataksa chu alo thunun to ni aiden chu lo thau chuak thutin Reynard roka chuan areka Laras po lo tlan watin ramhoi chu aiden taksa manga lo tong chuakin chu taksa chu achak thata wanga an ne theilo tur thu a hril nu chuan Reynard chu pon lama a pai chuak ngal Laras ne na ani po ati hlum tur thu shilin Laras chu chouka a in kal nan thei shrama aiden chuan kongka chu ti chet tumin Laras chuan a chungrila chuan chakna anei thar le ta ramhuain a pasal fanaute an soi sakdan te chu ngai tu chuakin a thi chu ala chuak le tongtai chun zom molin ramhuai pon chouka kongka chu alo ti chia in be chun zomin thi chu a ngonga a ve saka aiden thunun tu ramhuai chu chechang theiloin asiam ta ani chuti lai chuan maira pon Reynard chu wakai thovin Reynard chuan maira nena nautelem Sabrina chu walawat turin ati maira chu factoria chuan man mo taka kirle in Sabrina chu avala a Reynard chuan Laras chu watan puiwatin maira po nautelem nen alo kirle to a nautelem Sabrina chu Reynard pe in Reynard chuan tongtai na nei chungin Sabrina chu chemte in avit ngal Sabrina chu boruaka thamral ngalin aiden po ni khoshelovin a omzui relotea ramhoi rakri rap omjet mai rechun zomin
dar thalanga chuan ramhuai bagiat chu aloin lan le Reynard le Laras te chuan vapan hnai vatin dar thalang chu chuata an pai ke a ma se bagiat chu loin lan chun zom le in Laras chuan avapan hnai ngal an pani chuan in be chun zomin Laras chuan chemte in thoi nam manga an hlan thiang lim chuan avita ni in chunga chuan thil na taka puakin bagia po abozui police po lo thlengin aiden chu athil ti suala wangin an mana midang ho chu an hliamte enkol sakin an him theita ni nire lo ten hu chuan maira chu andini le arka te thana wakalin andini Thlarau po vinia bula avain lan le andini chuan afanu vinia hnena achol hadam na mun tur apan to tur thusilin chel taka lo om turin afui maira in ain kol theitur chu awan nei thusilin in thalel takin anin ku a andini kalna tur kongka chu loin hongin vinia po amu manga tangin alo har chuak lol mai in hnuilama chukin anu chu azong hal mase maira chu ruma tanga lo chuakin engthil nge azon alo zot vinia chuan amu manga anu nen anin mu thusilin hlim takin anom ti ashil anu chuan hlim taka om tura adu thute soyin anu chu achunga po alom hleti ashil bok nire lo ten huwa Laras chuan phone call dongin Reynard nena chuan Nautelem Sabrina chu ramhuain athunun le thu shilin an na thar thok tur chuan an tho chuak ngal